Sarthi pasal tha keijing ale dar huai pathum bung sarina ziak tu Jacob tuallo nithum zetan thang nuwa bel ro ram chung an lu to chuta ero pasal tha that ota thusil thin chu zom tangal zatin sak taksi akal ni ma sela thoman nei talowe mo ti mai tur hi an nile to thung an kaltak zela an tumram po chu an nai to hle ti hriat takin mishing su nu achir dep dup to a silayan kenglova minaran ve mai anga kal to in khodang ming choya kaltur an nia mishing te po chu tok ta zau zavin tun hlautina an lotin hran lo mangsaya kam tha chuan buaina tok lovin akal tir zela ni bermai tlaini ne ma bel ro ko chua po chu an thleng ta thu chol tawang wangin an thut na lai ro alang sar lu tuk lem lo vai bel pakhutal talin an ma enge an ton don ti lam an ngai tu lo keizinga ero aton thar di chansang thang niangi chu mitla mu in asuang tu ana po a hlimpui tok hle mai midangin enge an ngai tu ave ti ero an mela mai chuan hriata har hle chutia ngoi renga an thut wang lai chuan an pia dewa tang hian thoman hreta mi pakhat mai ni lo mi pahnih thomani an hriat an thom hriat chu hriat chian tumin an ring an fan iak hloma a chan po fe hon ala hun chialova tun ang huna thom chutia ron nei ta sun chu enge ani an hre chiang chakani hriat chian chak na khat an ni boka enge thleng don ti chu an hre thuai poinarin om tlangwal pahnih chu ron lang ta ngalin engsa emober chu an ron phurani ti po an hre thei ngal thuai bok kot chua chuan ron thu chol ve bokin keijing ate ho chu birude uhlekalo thu an ni boka chung tlangwal pahnih te chuan an ron hmulo ti po an chezia chuan a hriat thei mai tlangwal pakhat jok chu ron ding chuakin ladowa han cham tawang wanga tulu me rolian lemo thua mang do lung phang lem hlae wala e zukngiri la rum liane sang lai kan chai oke ahan tiwang wanga asilai muthun lo zen hlang chau thun chu met puak zuin mangsaya chuan ro puilutuk savaman ka paningat mai kati savam hlado hi kala cham ve hau lo nia lo ti supin keizinga chuan ngoite an la du tong mai lo pakhat hian cham vele ala tum tlat mai kati lo ti ve bokin tlangwal pakhat chuan siam tun e siam tin lerin trana hreungen mi hlan ulo bualdi me akile mo chhosange kai lai ka thlo oke lo ti ve bokin chong se in sum zo lo chu ding chuak hluain ro puilutuk rap thak lutuk thian teu khomo in salu chu kalo en ve reng teang hanti in chung tlangwal pahnih te po chu phok ru deuh ma sela chong se a mel nel om tak an hmu hnuwa ero pangai takalo chhon ve bokin tlangwal pakhat chuan hei kan van nei ni her chuak ve hlo ani ber hi in om ta ka chuan min vakir puile ta ula khoma hian tlangwal dang lo vapun bok sela ti chuan kan sahon bang te hi kan vala don nia kan be sei ai takin aliana khuanun min lain san bik lo ani hi lo ti in keizinga po chuan hei kan tamalom tiro u midang ko buai po ngai to lo hi lo ti mai in tlangwal pakhat chuan thiana rin ai takin ala tam phian ania lo ti in keizinga ero akal tanu nula mangsaya chuan tlangwal pakhat dara ben thak pa hian thiana hoteu midang an ngai lo hi ati maya khoma chuan an hlado cham thom hria nau pangron tlan khom te hnena buitok tlangwal ho han pun ula heng kan saron hon te hi i ural ji ka te in lama in lo da phot don nia sadang phur turin kan liam le don ti in lo shil mai don nia o atia an thian duna in melton ralin an sakana lampan chuan an chuak vele mai boka tlangwal pakhat zok khoma an ti chuan keizinga chu ron pan phein thian teu
nang ni ho hi kan khomi in na lo ti ka chianga khoya tanga ron kal nge in ni ria tare mang chumo hanti dam dapin kejinga chuan lungchuan khuwa kan ni e ti in aming te po chu asoi zung zunga khoma po chuan a thian pa chu ral zika ani thu lo soi main chung sa an ka tak te po chu ral zika ka ve ve an ni thu alo soi maya kejinga thung chuan huai na ti buai nge yang chaumo alo ti maya khoma chuan ral zika chu mel rulin chu chu engtin nge hriat thei ti alo zot thuain sak taka kal chungin an ti phei ani bermai kejinga chuan in sajuklu kha arupui em khera lasi ho du lai ani lo vek poin huai ho ranvul lai ani nge in karing dikin kasia atita a khoma po chuan iring dik ti engtin nge I hriat thei ti alo zot lein kejinga chuan khoma chu zo na nga takani don ti a hrethiam maya nima sela thata ka lo chon let vele mai bokin a khala imela khana mu thelom le in sadot point ala soi ngai hau lo tur thuru ka hrilang che o ti in khoma adar po chen tha thum lo tur dara han beng thak thakin khoma po chuan kejinga chu a chomel he ho khoma chuan kan sadot putara me point a hriat lo tur thu chu han soi ta che lo ti ve bokin kejinga chuan khoma nia kan in hriat dan hi kan ni na ani lo fo zoka mi te min hmu dan hi kan ni na dik tak zok alo ni fo thin pomero a har sa de umai thei atia khoma chuan mi te hian kan chungril nun an mu thei lova I thu soi tak te chu thu dik ani thei don em ni lo ti ve bokin kejinga chuan ni lo I hre sual le ta kan chungril nun hi kan pon lama alang chuak thin ani achangin kan mela alang chuaka achangin kan khosa zia ate tuma hian kan zia hi kan thup tak tak theilova kan ni na dik tak hi kan zia alan chua tamjok miawa wangin nia kan lo in hriat dan te hi adik lo fawa mi te min hmu dan hi kan ni dan dik tak zok alo ni fo thin mani ero tuma kan in hmu che phal lo thung chu wang chuan kan ni na dik tak hi kan haidera zetupemo kan in ti lain alo lang chuaka min kan chanchin an soin kan lo thin rim tamai zok thin ani hi atita a chuta ero khoma po chuan kejinga chu mifing tok tak ani nge don ti a hrethiam mai mangsaya chu lo in rol ve bokin ralzik zankalta lama huai ho in ma chon ani nge oma engtiang chin nge in ma chon hria ta chak om hle mai aron tia ralzik a po chuan kan mulova thomero a omani deu mai khala khoma khana hlauna samaya muturla anom po ni ranlo alo ti maya pasal tha ani nge don ti kejinga chuan a hrethiam mai a soibak thil thleng a om don ti po a chu thiam mai kejinga bok chuan khoma hnena engwangin nge huai ho hi kan hlau thin I hriem ti ina zota khoma chuan huai te tharang thachuak tha ayan ti te hi kan pi pu te chena kan lo hlau to te an nia huai chen chil na mun te po khu atan an du ngai lova zong lu ro te po kan hlawani ber hi tu main dem tur kan om point ka hello ti alo chang ta da in kejinga chuan adikani engwang chuan nge kan hlau em ti I hredu em atilea khoma po chuan hrechak te reng mai lo ti in kejinga bok chuan ania sin lau om tak mai hian nia mi tu inemo lau om tak tura asoi chon kha kan suang tua na lau om thei tur berin kan ngai tua chun zoma kan suang tua thei sang bera lau om tura kan suang tua miawa wangin kan hlau ta em thin ani suang tua thiam deuh te an doi zep ani ngal mai bok lo ti in khoma po anui tavar vara adik le mai thiana in kianga oma thlamuan om hle mai kati solai lok soni to ti in an saka an lo chol chin te po chu an va muta a ralji ka chuan thian teu kan paruk hian kan phur se ngu tangmo atia an saka la chu rin ai takin asa alo la tam phian mai
tlangwal naran paruke mo chau tan chuan kong thui tak zo pui chi nimol hek lo le azo na po chu a om hlia ni keizinga chuan a hnar atum vuta chuta leilam thim chu to chu bi le thuakin in ram hi in luana la reivak lo aniang mo nge sapel ram chuak in om ngai meu lo heila sanudang tharlam tak mu tur aom bokani himole ti in asanu mu na lam chu panin thuya chui ma chuan akal tanul nula khoma chuan khala kan keizinga chu enga hriani mo lo ti in sang chuan a chuan ti te u ngai tu mani lawang bom rang tur lo boi pui jok te ang u atia chuta ero bom rang tur buai pui chuan an buai ta sanga anin pe meu chuan keizinga po chu an chaklama tangin sakhi patuai darba chungin aron chu khlachak chaka ralzinga chuan makti mel fe hian silai keng silova kha engtin ngei ron hon mai thei tia lo zotin keizinga chuan kawan ne ni hi lo ti mai in bom rang paruka sa an lo da vek to khoma chuan chan zung ila kan phura theu hian kan in sem mai don em ni ron ti in keizinga thung chuan khala in chau toang hei zong buena siam than lo tura nga yang ma ka hruayanga min ron zui don nia atia chuta ero in siam rem zung in abom rang phur chunga sakhi patuai chu ram hrui mangin nget takin aphur zui mola ma hruai a chun zom mai bok ralzi ka chuan mihring pawh ni chiamani le ari na le thumla ya ritur engtin nge zo takina phur mai thei ti in alu thak lo puya hiat nuwa sang chuan a chuan tiro u kan tlai lu tuk do ne atia keizinga chu zui chuak ve mai bokin kho chung laman pan le ta ani keizinga la ha a hre lo emoti mai turin akal chak bera chuan ala tang ta dewa khoma chuan kan keizinga mai chu lau nei ang shima kal tak mai le ti na tholoi loya ralzi ka chuan kan thian char thar te hirit choi pon ang nek love lo ti ve bokin mangsa ya chuan an thu soi alo she pha chuta ero chau mel fe a han hei ha dapin akalero amuan pha chuang si lo khoma chuan oi om lo lutuk lo ti ngutin ralzi ka po chu anui suka pasal thatak zongan ni phot mai kati lo ti in khoma thung chuan ni po ni mana an kum chirero alatam falua bik lo topang le lo ti in muang chang in an kalta zoka keizinga chuan ha shevelo ni oma moi hian vaibel ko chua alo paktal tala khuwa thim chiang to bok nen daikal tur then khat chuan anron melle zau thin bok vaibel beng ni zuk chung vel zetaral le nuwa a thian te po chu ron thleng vele main ralzi ka te thian dun chu an hak le ta an ni po hun rei moi tok tak an ha nuwa ron thleng vele mai bokin an chau dun hle ni mo an tholoi loya zep theini to heklo khoma chu keizinga kianga vakal na in alua akukrita foka keizinga po chu na ngai na hello tak hian khoma chu alomel rula khoma chuan khati te chuan min that thei mai do na lomo ti in om sep dor chung hian keizinga chu amel le rul thina keizinga po chu lo nui ve mai bokin kamuang viau emo kalotia in voi ni na ani to bok nen in chau hle ang i phur lai kha kalo chok tong che ti na tho thura asa phur le sakhi chu phur le ngalin a chuak tamaya chu taron le hoin khongen in hiom ron ti in midang te po chu an lo khitha loma khoma chuan enge ti tum ti alo zotin in ina ka da anga karon kir leang chu min ron zui mai te atia khoma po chuan za asoi pe to lo ani nge yang engma phur talo chuan keizinga chu azui chuak ve ta veng mor in to bera tanga chiara in rukna a chi khoma te in chu lo omin apia in sari na chu ralzi ka te in ani ve poka ralzi ka te ina an saphur te chu da ta vek bokin an let lea khoma po chuan ron zui vele zelin
chuta ero an vai chuan ralzi kate in lam chu an panta ani in chunga chuan ralzi kanu kap zovile afanu pathum nula thretan tir te chuan keji nga chu an mel ral thina achakan ti po ni ran lo khatiang khopari taron phur kha an lo ngai sakhak ulova chu ain amele pian tro dik thar maite adul omzenei taka phiar fuat maile adar pharmoi tak maite chuan an mitalani aom hle mai keji nga zong me chadu thu sam mi pa khuanu meu poin uluk taka aduan pi ke moti mai tur hiania a othum chal mai te po chu nulatan chuan si ni pui ol tur tak hiania thu ho tak a soi te po chu ngai nom atling zel to hiani ber mai ming po in zot talo chuan an chengal zunga sa atam na samai si pikap zovi chuan lal sa tura anti te chu lal in lampan pui ngalin keijinga te chin a hril ngal do nani nula te po chuan keijinga te thian ho chu pui ngal zungin then om nai zual te chu sasang an hle boka lenglen ar khuan to nuwa po la che zui zelin sakhi sa then khat an chum song hor dat boka anin peifel nuwa ero zanria bar turin anin buat saita pikap zovi po chu ronkir le to in oya ke hi engka hriani mo khual kan nei thu ka soya in mingreng ka lo hre hleine mo khon bol te nui bom ka han hol ke ni hote ron tilut borin ralzi ka po alo nui khisunga kanu tak hi chu o apoilove zanria bar zungila chemi te po then oma sasang kan hle te ansem kuala anron kirtika zanria kan bar zui mai don nia khoma inule inaute hi anron lang nai don to em iwako mai don em ni atia asoi zo man chi atin khoma nule anau mi pa lanau pang tak tur hi anron lang chun zom ve maya ralzi katanau pangber nula thretan tir te po chu ron kir le ta chi abokin zanria chu anbar zata ani zanrian bar la in ralzi kanu pikap zovi chuan oya keni hi lalne na engma kan thlen masale zet lova anlo thinri mangti ta riau ka hlawani hanti thale in ralzi ka thung chuan kanu enga ngai ma ta che heng te chu kan tor ngai lo ma vanisu kan thiam na po kan tuar maya kan thiam lo na po hlei luak ta ka sem kan ni le mai boka kan khua hi zong nei nung fa te lal hrot na mun ani ber hi hanti le in mang sa ya chuan chuti alo ni mo ke ni tan tak po ain thla hrun om don zunia lo ti ve bokin khoma chuan a ho lutuk han sual ve viu ma sela van nei thak takin an hriat reng na a thalu tuk lova khual kan thleng me kani ti po hi an hrele top na thenom khorun dan bak an ngai tu le lovang ka hriat ruk dana phei chuan chortui pasal tha huai sen po an cha ni ome thil ni na dik tak hi hria sela an mani zok hi an lu an ron lak sak tur hian yele miten om rual om kho man ni hi ka chobar po kai tuinek to love ti na kham ta daya pikap zovi chuan amai mai thin hian bangte hian bengan nei an ti thin khamo in sumri ro he khuwa hian lu kan phum bik nang mole atia kho manu pi buali po chuan adikani he khuwa hian luphum katum lo kan pa tha po za zo lova heti tak mai amin musik tamai hi chu hriat thiam harakati ani taya pa hiladam ngat selazong heti mai hi chu kan ni bik lo tur lo ti ve bokin keijinga chuan hun local tura enge thleng don ti tu mai nan shelova mi fing tak pakhat chuan kan dam chu nge hian trum khat hi mal hian minron pan thina don son na chang hria te chu malin a zui tamai thin ati ani kan van nei ni ain her chuak ve thin tina ni chu lo ti ve bokin chola muam tral chung chuan a chobar lai chu a kham san ta a zanria bar kham lama vai bel zuk te siamin an tlai deuh to bok nen nula rim lama kori lo ani e reimoi tok an thut khomuan hnuah ralzi ka chuan keni hi zolbuk lami pandon ang umiang mi padam thalai mani ina mutku zong aza thlang nga ye lo ti ve bokin an thut mun chu an tho san ta sapa
zolbuk lampan chuan an kalta ani zolbuk lian lutuk lo chortui zolbu ka tlangwal riak te za ve po an leng don lo ti hriat ngoya chuan in chhir lut ve ta bokin bobel an boliam chiat in papakhat chuan zolbuk ron kai mek te chu uluk tak hian alo thlek dau dawa angai tu na chu soi chualo watan a ui hle ni mo zika khala khoilam tlangwal te nge an ni lo ti in ral zika chuan hei lungchuan khuwa kapu u nau fa ten ni hi min ron tlo chua ka ni ber hi ti alo chonin keizinga po chuan ral zika tong mang chu alom ru hle a an hna ati ol samsot don ti po a hrethiam mai tin ralzi ka hian hun masalama an lo mu sit fo to na chu keizinga te mangin ti re thei ain be se ani an mani lo betu po chuan khala an lian hlom na samai sia kan khopoi soitum te hi an lo nilek fangange kati lo ti ramin keizinga chuan e khai chulama chuan in tlangwal te khosa zia ain nga thui le ang chu lo ti ve bokin an mani ron betu ero aner nanga ama hriat to ka phunru supin keizinga chuan kapu buena kan ron zong lo in zong ani ero chuan kan tol ngai lo tiero ka han soi chianga nge lungchuan pasal thafa te kan nia tin ralzi ka hi kanawani ti kha ka han soi le nge ti in kilthim lampan chuan akal ta daya an paruk chuan in kom khomin me che chan chin te thleng chuan an soi kai zela ralzi ka chuan taka in soi chua ta ka chuan kan lal fanu zat hi chu tumi pa ma hian an nar phalin karing lo akak pui chuan lo hlavin pasal tha enge moza an ron kal to thina ati lai chuan chong se chuan lo pot chatin among bor lamte lo ti in kho maron nui chua khaka ralzi ka chuan achuti te lu ran lo masela azen zai kan ti rualin kham khok sai su an soi ang hlo hian rova poimo berero a melmol mai hiani an soi fo thin chortui nula mel tha thang hiangi po hian ane po a ekin karing lo atita zela mangsaya chuan keizinga chumel ralin anui suka akai chortui nula mel tha thang hiangi te chu ataka ka hmutoa a mel tha kherasin in lalfanu hian atluk ngu tang mo alo tia khoma chuan atluk khopang le lo ti in rang chuan a chuan ani atu ber chuan nge in lalfanu chu changta ber lo ti in ralzi ka chuan a mel tha in apian engkim mai hi mi padu tura khuanu duan bi ke moti mai tur ani lain mi pa angai saklova pasal tha huaisen le theina sang tak tak nei te po in an lo hel to thina tuma na thinlung an la nei sak ngai lo ti in mangsaya chuan khap de fuk chung hian enga thilom sia ain du tok le ti na niang mo alo ti zawa khoma chuan lo chang vele mai bokin ani mayang chu misual takero ni ran lo chuti rualin atong kamadu tuilova nula satlia ve mai ningat salazong tlangwal ten an in bangan thia sak du to nge yang le alo ti maya keizinga ero athian te ti chuan angai tuana ala peng ran lo bel rolal zathianga chu engtin nge a hnai theyang ti angai tua lal thang du la thu soi tak te po chu ngai tua chuak zelin dar thlei pui po chortui pasal thata na pek phal thu a soi kha nia ani na dik takero soi chua atum ran lo bel rolal zathianga hian zo choi khuarun ram vek turin aduani ti po a hrethiam nimasela an thu le hla a kha chuan athiam lo zok an ningai ti po a hrethiama puitum na nei ran lo he hmuna hian engwanga kalta nge ani po a in se ran lo thil lo thleng tur a hriat lo na chuan phurna pe in buaina in mungru mek chu hriat ve ngei adua aching fel tu ani lo vek po in aching ngam tu tal ni atum ru ve hle thung khoma chuan keizinga churon sik zavin nang hi engei lo ngai tua vung ron ti in keizinga po chu aphudeu zuka angai tuana alo kom thui deu nge ni don ni a thian te thu soi po chu engchin nge a hriat lo ti po a hra chuang lova a thribe lo thu mai mole lo ti mai in khoma chuan
kan lalfanu chapo le man in du tok tak hi nang hian han chai ve chin ta che heila ipian trowadika ichaka email han en thuak point lawi nei ve don lo ti la aching reng mai ithin rim mel po en reingam lo tur chi tak ini dona nang hian he a in du tok na nei zong zong hi li thak sak vek la ka du ni aron tia ke zinga thung chuan atamai mai thin hian mishing te hian du zong tak hi kan nei ve thewa adu zong kan ni lo ani zongin a huat zong tak kan ni ngei don ti ka ria mei che then khat te hi chu pheng phelep moi tak ang hi an nia man ol tak angin lang ma sela man han tum tak takara la hi chuan manan har hle thung si rala tanga munom ti taka thlir mai hi a that jok chang aom thin ve bokasin lo ti in chutian ti nak lai chuan an ma palian tok tak pakhat ron dingin atu chuan mo kan lalfanu chu han chai tum cheu khoma mi chefa mai hian kan lalfanu ilo phal rayam ni kan lalfanu hi kan khon bol fapa rual bela ta ani ti ishelo ni mana shero kan lalfanu chanchin ilo soile ani zongin iru bung chang zong kha ka ul tliak vekang aron ti por chara anunga rual bela churon thleng vele chin atu chuan mo kanula chulo be sei vengama tin kho matuk ziala chuan aron tham sak tamai chuta le ati lo top tur thilaron ti tatlat mai ke zinga churon ding chuakin an paliana po chuan alo chen lo na samai ke zinga chuan rual bela chu chukbi de ngur chung hian ikut khala thanghal ro chuti ani lo zongin a soi zo ma in rual bela chuan alo chang le thuaya khaile mikhual mai min din silnga mani mo tile ke zinga ben tum chuan akut vai chua ruala ke zinga thung chuan rual bela bana lo man sakin ne sozet hian apot pheiloka chuta pom nolin zolbuk mei antu al hlua lama chuan a the phei tamai zolbuk mei po chu al trek zuin rual bela na tuar thom chu rap thak takani lenghon ar ala khuang lova ke zinga te ti kha an pia dewa patling an lu tira lo chon tupa ngei omzet khan lalfanu chanchin an soi khalo hre thoin rual bela te hi awa hrilta ani rual bela le ache koi mi pathum ta chu ron lu zuin an zinga hian bel ro buan sak thuak aya ti rol nga tur ti hriat ngoi mel pu lai zuya atel ve bokani chutia an khon bol min fapa chapo tak ke zingan zolbuk me tu achunga athe phei tak chu makti in anatur lai chu an thlek dawa reilova har chuak thut ni mai om hian an buai pui zui ta nga la rual bela ero among aso ti mai lo chu azuang son rang em khera liama nei lo hlau among bor velero adur ve viu mai thei thu lai zuya chuan thin rim tak hian ke zinga chu aron pan hnaya nang khualwal mai ichak lo khopang ron ti in an mei tua thing thu ban rek tia vel zat tur chu ala loka ke zinga vok tum chuan abana vai chuak vele ta ke zinga po chu mu man lo khoparang hian alo tol son thuaya rang takalai zuya nuwa in hervut pain lai zuya kong a chuan achel thuta chuta le dim baksak lo taka vorzui lopin zolbuk bo bela tak a hnung zang avasoa atla zoi nok bok a hnung zang ru aso chiani ti hriat takin a zoi ngia ya tlangwal dang pani lo om ve te chuan lai zuya chu bolpu in lama theile theilova kuwa pheizui ta bokin khoma chuan an liam tur thlir pa hian buina kan to ngei don ani hi ati thop suta ke zinga chuan ani chuan tlan hota la in chung te kha khochua san turin lo zukin buat sai sela nang po in buat sai ngal don nia in pei vele chhor tuilamin pan ngal turani in thlen huna ka ming in soyanga karon tir cheuani ti in soi chuan an lo hra thiam mayang ti in chanlet man ma hau chuan pon lama a chuak ta a thian te po chuan ron zui chuak ve bokin ralji ka chuan enge thil thleng me khini tangai lo ti in mang saya chu aron le hoya thok le khata thila lo thleng thu thin an tiang hi ani deuh mai alo dong song tu kan ni don ta ni hi le ti na nui khi suka
khoma chuan ralzi ka dara ben thak pa hian thiana khuwa kan chua san ahuna ngai mayang kan be sei ayaro chuan ama deu don ta ni hi kan chungten antor le ma in khuwa kan chua san turani antur lai mel ka mudu tolo atita ralzi kanen chuan tlan kir ta ngalin keijing ate ro zolbuk tual zola chuan anding wanga an chak dewalal mual lian lutuk lo ompo chu thlayang nuaya chuan an mu theya chuta lal muala chuan chuang chhozui ta bokin lal muala tang chuan kho chung chu alang kim titi thei hial ome kholian tak an ni ran lo boka tin inding ta hi an bit ang renga reivak lo kho chung an thlir nuwa khom dan tlang pui tur chu an su thiam mai bok lu sei tlang op khuate khodin dan kal mang hi arang lu tukran lova poimo ber chu lal inania indang zong aya lianin an sa mual zol nei bokin chulal mual zol chu arorel nalal in ron chuang kai thin le arorel pui a khon bol te chu lal mual kilin an kho savelea lal in atanga hlalote a zolbuk po chu mun rem lai taka an sale mai boka tlangwal te zanlama an ria khom na mun ani awangin indang zong a in aliana lal in ai ma in alian zok tlang pui bok hero kholen le te ta ain nga thui khopang keijing a chuan khula minron zong avani melvemo zolbuk tualan in hor khom mekani khu loti in chong se a chuan an thinarim don ti zong sang chuana mel ka chian tluk zetin ka chiang na samai si engtin nge an thinrim na khu an lan ti ranga enge thleng zelang ti hria ta chak omani atia mang sa ya chuan khula pani chulal in lampanin an ron kalani khu tiro lalin nuaya an thu thlen wangai thla ki tum ma satengu ti tur dang po kan ne ni chuan lo hi lo ti ve bokin lalin nuai lampan chuan thom dim takin an kal ta ngala lalin nuai an thlen nu reilova chung tlangwal te po chu lal ina ron lut ve mai in lal za thianga chuan tunang huna atlangwal pani soitur nei ti hrian ngoi te chu an soi chua tum chu soi chuak turin alo hrila tlangwal pakhat chuan zolbuk lama thil thleng te chu soi zung zungin lal za thianga chuan kan kap zovi khual te bak khual dang kan neyam ni lungchuan khuan ni bak aron soi si lova lungchuan khuala ala dingani po in som nga lo liam an om to lovang kan buan chak chu tia vor thei tur an om phei zong ka shelova I thu soi tak te po chu oi har ka ti hle mai ka ti ka buan chak lai zuya phoi thei hi lu sei fa te zinga an tam lo te sin kamit ngai phei chuan kalam hu hau lo ti in tlangwal pakhat jok chuan lalpa kamit nge in ka mu ni I khon bol min fa pachunga an che tho dan hi en liam mai chi ni in ka helo ti in khon bol min chu amel zawa khon bol min po chu ding hlua in chungmi te chu hetaron hruai ro in ron phuar hlom don nia ati ta khuya chung tlangwal pani te po chu chuak zui ve mai in lal za thianga thung chuan ngoite rual bela pa kan khual tha te hi nak tuk mai hi an ron lan hun ani towa zo choi min he sak tu tur choi lung pasal tha po aron lang har to lovang lo ti in a khon bol min rual bela pa anti mai chuan lalpa ka fa pachunga thil thleng me khi en liam har ka ti hle mai hailak lampoin min ron zom dona sortui pasal tha hi kan mamo kherin karing ran lo heng khual walte kan sem theina tura min kham thei thil chu ngai tuari lova kan ti don lom ni ti in athin urna chu ain sum ram rama a hlo cham chiang hle thung lal za thianga thung chuan thutlung na siam tu tur chu kei kani tun rum chu tlangwal ta buina da ila walu pa po kan nei ve bok khamole tu na tanga zia kan thu pani lo zongin ke ni himin run ron thei hiala thil tam tak chu tin walu pakuta da phot mayang anin tha atiangin kan khualwal te po chulo sem mai rose atita khon bol min rual bela pa chuan ngai tuana dang anei ti a hriat ta hle mai a mel cheve tak maya chuan alang chuak miawatin ni nima sela hei chen khon bol lo ni ve to ta chu a thluak a fim thuaya a fapa lo khoi tu te chu an chung thu ama nge in rela tum ta zoka lalpa nang nge i ro rel na sual ngai love
lo ti dam dapin a thun hun lam chu apan ta ani lalza thianga chuan kavalu pa kha zup ko to rang takin tu naron kal ngal ro se atia tlangau pa po chu chuak zui ve mai bok ma sela valu pa le an kho pasal tharam wak ho zolbuk buai nuai ron hu bok si ta chu ron in thurual in lal in an ron lu don si hialo ni lalza thianga chuan kha ko ngai lovin an ron lang mai alom alo ti thuaya valu pa chuan lalpa kan buai na hi rina in mi puilam hian an la thu tak nek maya engtia han ti chinge moni don le kan khual tela helai mun alo tha emo shem na lo pe ngot chi ani lova zo choi kan buai pui mek lai hian khodang mel ma nei man po kan ni chi alo bok nen I thu kan ngai chang ani e atidam dapa angai tu na po awak thui thokhat le don ti a mel lan dan maya po a riat hle mai lalza thianga chuan adikani buaina dang ma chon tur chuan kan in pe chi ari lova chuti rualin kan ngoi bo pui don ti nala ani heklo ka khon bol min po lo lungai lo la tin zem na kemo ifa pa po hi duai na huang taw talek lek thina athawang ka haudon lo ti na lam nilovin khual kan nein duai na nun phung atha da thina tin in zawaya hria tatan hei hi ka soidu ni ka fanu hi kan rual bela hian nupuya tan nei atum ru hleti ka hria ka fanu hian a hoi velem lo ti po hi in hriata ka soidua tin ka fanu po hi ke chuan omze nei lova pasal nei tir katum lova chortui lam hian min pui theya zo choi min hne sak theya ni ngat chuan an pasal thatan po hlan mai ka huamani an pasal thania an soi hi ka hriat ruk dana tak phei chuan chortui lal thang du la te pang berni in lal thang du la tak po hian anaw hi amanga in aduat hlea fapanei lo ta chuan lal na po ken atumani ome chutiang thil ka hriat wangania an pasal thatan po ka fanu ka phal tang ni an hne na po ka thlen to nge nge tuna ero naw pang mai an lania chu wanga en liam tamai mai po kani ainga ma lo hau vengot mai kha nakin lama buai na te ala siam palang ti thuwa ka han soi chu kani e ati chara khon bol minero angai dana ni lo tul thung lalni atum ngai lova nima sela thil kalvel dan achu neuin lalni po chu kong aomani ngat chuan anhial ta hau lo an buai ne hi han zo felte te sela bel ro lalni dan tur kong dap chu aril rukap tu ber ani tabok zolbuk tuala tlangwal te chula phumur mur hlomin lal ina ero valu pa bok chuan lalpa chuti ani chuan kan eliam ri don tinaim ni atia lalza thianga chuan ani mai lo chuan nima sela tlangwal pani tu emolo ruat ula lung chuan lama kal ngal sela heng tlangwal te hi an kho chunga enge an din mun lo va hriat tum ro se chumi nuwa ero misatlia ve mai an lo ni hlawani chuan ngoi rengin kan lo that mi adon nia lung chuan hi ni emokal orania chuti chungero chuan kan khualwal te hi uluk takin in lo thli thlai don nia an kalna chin engkim ka hrevek du bokang atita lalin nuaya keijing ate chuan an thu soi te chu lo ngai thlavekin valu pale an pasal tha te an chuan nuwa an ni po chuan an omna lai chu an chua santa keijing a chuan karin dan chi ani eng po thleng the ani a kan film khurero angai thungang atia mang sa ya chuan engtin zel nge ni don lo ti in keijing a po chuan an soi manga khual du om naktuk lam hian an ron thleng don ani mela an rorel kan ngai thlale zelanga chumi nuwa che dan zel tur po aron lang mai tura ngayang tiro u khoma te chung ni kha an chu ma in zuk mule lok teng u tin zolbuk hel zong chuan an kal ta ngala khoma te chung ko ni te po chu khoma te ina lo in ngat felin bungruan nga lova tin an nei chun te po han ken chuatan em chuan an tangkai to lo bok nen an nei tam jok an hu chia don ani zui an ni theiti an in hra chiang boka an mani pot muang thei tur thil engma ken an tum lovani keijinga te po chu zuk thleng zui ve mai bokin khoma tela an lo in pe vek to zoka keijinga chuan chortui hi pan na kong ni a oma
tun trum chu kong hla zawk in zo mai angai don ani an ron zui du mai the chawa chu wangin kong hla zawk in zo don nia in kalna tur chu ka hril to cheu kha ti in an chuak ani deuh ngal maya dai do lama om an ni boka an in ading fal kher bok nen tu kho kha mai nan ron ngai ven lem lo an van nei ni a her chuak ta emoti mai turin an thil ti mek po chu akal tluang hle a ban in vai lo lavin an kal santa ani chong se ya chuan ti hian an in hlui ni ta hi kan lua chun zom don ti naim ni atia keijing a chuan ni deuh mai e ti hian chung ko thila an jin chuak kan lo ti mai don nia heta nom vereng chuan an ta na poi thui theya an chua thuai hi an ta na tha zo kani atita a ralji kate in lama chuan an om ta zo ka sarep thanem tok tak an lo da saka wange ro chuan an lom ve tho mai zolbuk lampanin an chuak le taria an thlen hnuwa lo mel shek sheklomin valupa chuan an tlangwal te hnena engma tilo tura alo hril lok to awangin le khual dang an nei thuai do na wangin engbuai nama lo siam lo turin an tlangwal te chu a hril lok diam to a lal thu ani miawa wangin tu main engma an tingam lo keijing ate po chu mu ve mai bokin ralji katele khoma te chung an pe mani ti tu mai nan shelo mi chefa ti taka tun malama tang po a chui ki rin enge an tia khonge an kal an uk sak lova tuna pon ngai sak chuang heklo keijing ate po buaina le harsat na tok lovin belro achuan an lakho save taria khoma le ralji kate chung kwa an pem ta ani ti po khotual mi te chuan an she heklo valupa chuan an tlangwal te hnena keijing ate chu lo thli thlai deuh turin a hrila keijing ate la kho chung vel chu fangkualin hriam an keng chuak lova an hmela la buaina siam tum hmel an pu hran lo bok chon hutlang hera an khual du om te po chu an ron thleng ta keijing ate hian khoi khua atanga ron chuak te nge an ni an la chiang mai bik lova tlangwal som nga rual te me ron thok chuakin hriam ne na ron lut an ni boka an zinga chuan pasal tha pahni ron tel bokin keijing a chuan chung khual wal te chu achi khle a an lan dan maya po ral run tura ron thok chuak an ni ti po chiang viu mai zanria bar kham lama keijing ate po zolbuk lun ma sa to lovin lal in laman pan thuaya khuwa thim chiang to boka minol puero zanria an la bar mek ta veang lal ina po zanria an bar mek ani keijing ate po chu tu main an hmulo hun ngai changin lal in hnuaya chuan an birule to hloma athim cha kher bok nen tunan ron hmu arin omlo lal fanu ni ngai tur dar tlei pui chuan kapa khuala pasal min nei tir itum ti hi thu ti kaniem tina zot ta tol maya lal za thianga po chuan itana thaber turin ro karelang I thatna tur bak du kan nei hleinem lo ti main lal fanu thung chuan mi pa hi enga tan ma ka tilo pasal nei po ka tumlo min tir lui mala kala ka tangin an du engma an hu chuang lawang chu chi hriatiro ti in ngen ngol zat chuan apa chu a han mel le ral thina lal za thianga thung chuan e khai meichia ini ti in hrengreng ta che pasali nei china I pasala in tulut turani I theina zong zong in I pasal chu I manga yanga I du angin akho sakher lowang chu chu I phut turani heklo I mela tha I piana dika tu mi pa ma hi ilaka an uang turani lo I za om na hlo khopin nel omin om lo la inun I uluk le turani chortui hi kan kuta ala om don ti hriela chuti huna chuan I du le I pasal chui then mayanga chortui kan kuta aom mai ro chuan ka thu I zom phat turani yang atita dua lalfanu ero ngai dan hran nei ania apa fanu ma ni sela apa nen anzia ain persan le thung keijinga hian lalfanu dar tlei pui hi ala mulova tin bel ro mi puite po hian an lalfanu hi an hutam lo kher mai in chunga pel tam lova thian akom ngai heklo puanta le khosak re le ro ane so hlea in chunga tap chot ti taka ano hlea avun te po chuni saim ngai lo ti taka ango sur maya amuto ten munon le an chaka
alam mulo ten huan saka chuti rualin huayan soyang deuh hian ia mutum le chang na zongin an hungai me lo in leng emo khualan omin khumlama atombo daya leika puilama ama in aom le mai boka ama ahun man nuam timi ani bok mai sin lam set ni thungin thang hiangi anglo takin biang sum abiang ton ton aneya chu chuan a mel thatna le moina a choi hle a amit lian thatak mai po chuan lal chung ko zinga mi ani ti le mei cheza om takani ti ati chianga trong tam lo tak ni in a soi chua to ero hlen nge du mi ani ro bok ani po hi ser khal kan ti lam ni in thang hiangi nen hian an in ti tok view ome mela kher hi chuan thang hiangi po hian atluk kherin rin omlo reilova khon bol tele an khual pasal tha ron thleng thar te po chuan lal in luka an ron raprita clear hloma re anilo thu khom ta thap hlomin lal za thianga chuan khaile zan in zat zong kan be seina ta min ron ti hlotlin saktu kan hailak pasal tha te chunga kan lom hlea kalo tiam to ang cheu khan zo choi kan run huna kan hlotling ani chuan in du sala in kai ho theyanga kolian tok tak an ni boka wangin thil lu eng ilo po aom nualin karing chu wangin in du apiang in hon theyanga in ta ni ngal don ti na ni ka duam chunero an lal nu in zu atura ni ang ani so chu ka chan pual ani anga lalpo nung chungin min ron thlen turani he kalal ina nge hian in ron ta anga tunge kani ka hriat tir don ani atia khual pasal tha po chuan ani engti ka chuange kan ti deu in hriat sa angin lo lama mitin kan buailai ania hun kan nga lo kher mai a thei chuan nakti pa hi chuan chuak manila zo choi hi ni zat kal ani ve awang le khuate po bi fi masak alangai dona wangin kan muang theilawang hun masalama in lo che sual to a che sual kan tum to lo ani zongin kan fim khurhle angai don ani kan lalpoin arang thei ang beraron kirle turin min shilani in rol adu lo view na in hun masalama min lo pui to thina in zaomati ema wangzo karon thok chuak kan ni hanti charin pasal tha thuak fim ti taka athu soi po chu rot na ni in langma sela thu pe ka angma zo chun zom le zel tur ole Christmas pual giveaway Christmas present aniang chu kan ti dona tun trum chu kan video thar sarthli pasal tha keizinga bung khatna tanga bung riat inkar comment te tangin kan thlang don ani result hi nisom ni pathum zan video a tarlan ani anga miwan nei ber hna cheng sang khat pek aniang tin kum thar present te poti kan tum le anga kan video te min lo hlut saka min lo clear sakzel turin kan som chewani tin giveaway hi puma enga buai pui vek ania puma enga chin min ron zot thin ten kan lo hria tatan kan zeple ram du ani engkim hi puma enga ti vek ania puma enga channel ani na angin kei hi a otho tu mai kania a otho tu a kha shelo kan la om deuh bokin ka hria RK atlaw pipu chuatlang channel nei tu kha kania pipu chuatlang channel lama khan ami giveaway chungchang po kha soizo omin kan hria kamo phurna ni lova puma enga hi a channel nei tu pa hi pathian zara aladam tha a tin a o tho thei tur zong hian ataksa achaklo ti mai ania chumi chung chuan kein o hi kan tho mai ania a channel po hi a hral lovani ti kha lo hriat sakle ta ula ti kan zep le ram du ani